Olivoin hi mim ku thlani somni pali inrin ni ani a khovel mi puinan ngai ven mek indo na lam kan ngai thlale don ani kan hriat angin Russia bele belo chungchanga Russia in Ukraine ram athunun Kherson le Zaporizhia Luhansk le Donetsk te chuan nimina tangkhan vote an thlak trana hei hian boruak ka ti so sang tak zeta neito le khotlang ram te chuan eng referendum pom se an pom don lo hulhual ni in an soi Ukraine official te soi dan chuan nili chung vote thlak ani ma chuan mi puite chu in chua san phal sakan ni lo ante ral thuam keng sipai te chu in tina lutin vote thlak vek turin an norlui ni in an soi Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan soin vote thlak hi khovelin pom don chuang lo ate Zelensky chuan Russia chet na hi international law le Ukraine law bo chet na maya ni lova mimal zalen na pal zut na le nampakhat chunga thil sual rap thlak takti na ni ate Russia ramalut tura vote thlak hi tun thlatir lama Ukraine in marchak bial zau tak an lak let le awangin manmo taka bot sai ni ate kanhriat angin Russia President Vladimir Putin chuan tunkar chung hian Ukraine in dona ron lut thar turin sipai reserve noi thum lak lu na tur sipai draft apuang to ni kha Zelensky chuan soin Russia in reserve akaulu run pui mobilization laka lo bibaw ro telvedu su draft order chu pumpel ro ramzalen Ukraine hian ron lut du su ti in Russia mi puita hriata tan thu achak chuak bok Putin athil tum hi enge aram chung bayani chuan nuclear ral thuam hiala be le ta nei to awawa heng rambial pali Kherson Zaporizhia Luhansk le Donetsk te hian Russia tura vote thlaka hneina an changa ni chuan Moscow hian ram chung angai dona heng rambial be hi Russia ram chung be anga angai mai thei chutianga ni chuan ram chung be te chu engral thuam mangpo be let turin Putin hian nei to avo to a hei wanghen Putin nuclear ral thuam man theina chan sia sang viau to ani Ukraine ram za som panga lu tu khochak le chimlam rambial Luhansk Donetsk Kherson le Zaporizhia province a vote thlak hi nimin zirtop ni somni pathuma tangkhan nei trana ni a thole ni September ni somni pasari thleng vote thlak turani vote result hian indo boru ka thlak danglam viau thaya achan chu Russia ram chunga an duna an ti hlotling ani chuan an ram chung beitu te beilet na tur Putin na puan hi athleng dik don ni in an ngaya ral thuam lian amhan tran na tur te po ani lawang te soi thei talovani mase kif le nei to chuan he referendum hi engti kong ma in an pom thei don lo ni in an soya Putin ro chuan heng rambial pali te du thlan na hi aza saktur thu soi ve thung a zia chu Putin chuan a pom don ti na ani Russia rama tura vote an thlak hlotling ani chuan Russia ram chunga Putin chuan angai don ti na ni a angong ate vaklo mai thai ani Donetsk region a chuan Friday a vote thlak chu za asom ni pathum point parukani thu tas chuan atar langa Zaporizhia biala vote thlak thei zinga za asom ni point panga ten vote an thlaka Kherson biala vote la chu za asom panga ni in Russia Interfax News Agency chuan tual chung electoral official te soi aron tar langani Kherson Russia ina da election commission ho tu Marina Zakharova chuan kan ngai dan chuan vote thlak ni masa beratan chuan vote la hi a thatokhat ate Moscow a polling station siamani boka heng rambial palia cheng Moscow chamek ten vote an thlak thenan ruam manan siam Ukraine Luhansk Governor Serhiy Gaidai chuan Starobilsk khopuya chuan mipuita chua khapani thule mipuita chu ina tanga vote thlak turan nor an ni thuwa soya Bilovsk khopuya chuan company director pakhat chuan na thokte hne na vote thlak chu ti nge turani thute teldu lo chu banan ni tur thute security service te hne na an hming tarlana ni tur thute asoi ni in Ukraine Luhansk Governor Serhiy Gaidai chuan asoya vote thlak tura norlui an ni le ni lo kan thulak na Reuters chuan a fin fia thei lo thung Ukraine le khothlang ram hruai tu te United Nations te chuan vote la te hi dan lowaram lak tum na ma hruai tu diklo takani thu an soya
independent observer an awm lova indo hma le indo lain mipui tam zawk an tlan chhia a mipui te le he region io a thutluk na siam atan atling lo atlak lo ni in an soi ve bawk ani Canada Prime Minister Justin Trudeau chuan Ottawa a thu a soina referendum lem chu adem thu soin Russia chuan tuna chuan UN Charter a thu bulte a hlutna te UN in adin zong te chu a bo che fel vek to ani a bo che fai vek to ani ati UN Chief Stoltenberg chuan tuna Russia malak na chuan nei to si pai malak na ati chaksot don ati ve thung Group of 7 G7 lampoin tuna Russia malak na rambial palia vote thlak manga andin munchin fel tum na chu an thlop don lo ni in an soi ve bok Moscow chuan he bialami tatan an ngai dan an du dan soi theina hun ram chang an siam sakti an soi ve thunga Putin chuan referendum chu aza sak don tia soi ve bok kan hriat angin kumsang hi som palia Russia tong mang te chen na Crimea chuan Russia a omdu na referendum siamin vote an lo thlak to a Russia chuan arama ngain sipai chakna mangina la a khatiang deuh khan tuna po hian referendum na in mipuiten vote an thlak le mek ani Crimea referendum kha khovel sarkar rang te chuan an pom lovani thudanga kalila thlasari don zet indona an nei hnuwa Russia sipai te ma chon tur har satna lian ber bul puila ni thei chu mipui chakna men power ani Vladimir Putin an partial mobilization ati chua hian ral motonga om tur reservist nuai thum kau chua tela ataka chuan heng tlangwal tam jok hi tun hnaya training paltlang an ni lo ni in khotlang media CNBC chuan apuanga nuai thum po hi anin mukherangem ati London British Research Institute International Institute for Strategic Studies chuan indona trantir khan Ukraine a hian active duty sipai nuai ni velan oma Kiev chuan Ukraine le atho puiram Poland le United Kingdom ate sipai training na in atir belzel boka volunteer tam tak mangin chakna an nei belzel ni in an puang Russia hian atir lama khan active personnel maktaduai khat velan naya Institute in a chu dan chuan a sipai zong chu Ukraine an tir vek lo sipai chandu lo thalai tam tak ron sipai chandu lo thalai tam tak rampon atlan chhian omnual ni in khotlang media tenan puang na sa hle a sipai chandu lo an chan lui tir ani chuan sipai in kai hruaina le indona har satna pha theini in expert te chuan an soibok heti lai hian Biden administration chuan Ukraine ram mun then khata referendum na yani hnuwa Russia chu hrek na dang siam bel le turin anin buat sei thu an puang Russia President Vladimir Putin a chuan Ukraine ram lua rambial pali in Russia an zom don le don lo chungchanga referendum na yan tum chu a thlop thu a soinona he thil hi Kremlin in a then Soviet Union ram hlui rambial then khat lak bela tumna ni thu US chuan an soi ve bokani heti lai hian Kiev chuan nimin khan Ukraine a Iran ambassador accreditation an hli sakti an soya embassy a Iran diplomat omzat po na sa takin an titlem don ti an soibok hei hi Tehran in Russia hne na combat drone a hralwang ni in Kiev chuan an soi Moscow hne na ral thuam pek hi Ukraine thu nei na zalo na ani ti in Ukraine Foreign Ministry chuan thu chuan siama kan lamtang lo te thil ti unfriendly act that deals ti in a soya Ukraine le Iran in lai chin na ati chena sa hle ni in Ukraine Foreign Ministry thu chuan atar langani accreditation li le diplomat za tarlan lo no chua tura thutluk na siam chu Iran charge the affairs ne na nimin tlai khan thlena ni a heti lai hian Ukraine Defense Ministry chuan Russia kamikaze drone Iran in a pek paruk anti chiat thu an puang ve bok social media thalak le video darzel danin Ukraine Russia sipai te chetlamek te chuan kamikaze drone Zeran 2 Zeranium ti inzia kan manga hei hi Iran siam Sahid 136 ang dewani Friday ya Odessa atanga video fin fia lo ti chua chuan Ukraine sipai te chuan Black Sea atangin drone chidang an chhar tian tar langa drone hi an en fia nuwa chuan Iran drone Mohajir 6 ang deuh ni in an soi mase fin fia anilo heti lai hian mobilization call up nuwa mi tam tak Russia atangin indona pumpel turin an tlan chhia ti kan hre ome Kremlin in Russia rama partial mobilization a puan nuwa
mi pui then khat chuan raldawa kal du lovin chuan lam rang siamin Moscow an chua san ni in khotlang media tamjok chuan an puanga Putin an thu pe ka chua hnu dar ka rei vak lo hnuwa tlangwal pakhat Oleg Point draft paper chu mailbox a adong tia soya Tatarstan Republic khopui Kazana local recruitment center kala in report turati na ani Oleg chu Russian sipai reserve ni in kumsom ni pakomi sarzian ani a chumi ani wang chuan mobilization puan ani chuan front line a masaber turani ti a riat lok thuwa soya mase Ukraine rama indona zuan lu adu lo thuwa soi kholap ka don khan ka thinlung a khoi ngala mase hun rei ka nei lo ti ka ria ka bek le ka thom ho ka siam fel sok soka Russia khotlang lam khopui Kazakhstan ram ribola Orenburg pan tur one way ticket ka book ngal ati chu tiang chuan reserve ni sa po engmaza tan tlan bo ni in an soya reserve ni lo tlangwal thalai sipai tan lau tam tak ten ram an chua san na sa hle bok ni in khotlang media ten an puang sipai reserve lak tur le Ukraine ram bial palia referendum nei du lovin Russia khopui rang protest huai hotani a hei wang hian Russia thil ti chu an mi pui tu mai nan thlop lo ni in news tam tak chuan an puang chuai ani mi thanem tak sarkar malak na do dal man an ni bok heti mek lai hian Russia malak mek na Ukraine rambial palia referendum nei mek le mobilization kalpui thlop tu Russian mi pui nuai tel ten kong an zo ve boka Donbas Republic tele Kherson te Zaporizhzhia te chuan official Russia an zom don le don lo ti chiang turin vote an thlak meka du lo tu ombok ma se du tu le thlop tu an thanem hle Moscow a chuan mi sang tam tak an in lana Russia flag ba ka rambial le political party flag te an keng bokani we don't abandon our own event ti thupui mangin hemi huna hian milar actor le pop star te po an thanem hle he in khom buat sei tu All Russian People's Front ONF chuan he in khom pui hian Russian mi zong te du thu sa malan tira zalen nam huna cheng te ta na Moscowitz te thlop na lan tir na ani thu an soya khopui danga po hetiang thil hin a yani bok Donetsk le Luhansk People's Republic DPR le LPR ba ka Ukraine a Zaporizhzhia le Kherson region a Russia thunun na mun te chuan Russia zom tur hian nili chunga tan vote an thlak tana heng region a hian Russian tong mang an tam bera Russia nen hian thuk takin inzom na an na yani ole thu tam tak puan tur omma se khati chin khani le phot se maba kau taka ommeka thil thleng thei tam tak hlo om le khovel ngong dor thei thil lian tham thleng thei om nual mai he channel atang hian lo ngai chang zel don nia kar top chol manuam vek ole